Ole tuna chuan Teachmint Install dan. Teachmint Install dan hi Play Store atangin lutur ania. Play Store ikalanga chuan Play Store atang khan hei hetahan Play Store ania. Play Store khan Teachmint ti khai taipang. Teachmint taipanga chuan Teachmint ti khi alo omanga hei select anga install ti hi click turani install anga virzel anga kimi virzo thleng ki nga turani virzela Teachmint ti kha install anga kimi virzo thleng ki nga donani nga kanga hemi I download install khi ahing avirzo thleng khi ngak donani tichuan ngak nga azo thleng I ngakang signal alo mon to hlek pokhan arei do don tin ania tikhan a install a hing khi a kol chua voi engemaw zat an vir chhuak anga a vir chhuak che khan Teachmint kha lo scan a lo install donani tichuan a install zo hian ta hian open ti kha I met donani open I metanga I me rol khan English ti kha lo select hala tichuan continue ti button kha I metang I meta a inga do hretanga tichuan get started ti hnuai hian ta hian India flag lo ma plus 91 ti oma hei mobile number hi chutlu turani I mobile number I chulu tang 9862218209 hei ka phone number lo nia chuan send OTP ti lo mga hei iwa klikang one time password OTP hi mai na ron select nga lang kan melu ve ngai lo tikhan ka phone number hi ka chulu dik lo do ni mai theya 9862218209 takhan type lu donani 9862182009 type lu zo tawa tichuan classroom ID enter classroom ID ti kha ta hian chutlu turani ta chu khoi tunge ka nei anga tichuan teacher khan aron phone na WhatsApp group a khan aron phone aron da chu WhatsApp group a khan he ta hian khumi number khui zu click anga classroom ID ti kha iwa met khan an copy hala ni mai chu ta hian iwa metanga we met wang paste ti khelo langanga paste ti khelo langanga ka wa click turani paste ti kha chon enroll classroom ti kha chumi zo chuan enroll classroom ti wa me hnuwa hian your classroom ti alo mang class 10 ti alo ni anga ti chuan approval pending ti lo ni anga kha sarten an ron approve no chung classroom mai lu thei to ti na ni chu chi chuan account number te I update du ni chuan
heta i account na khani lu tanga view account view profile ti lo manga chuan view profile ti hi ta hian roll number masani chunga 12 ti ninga ti chuan hyphen idanga sanga ti lo da sela idanga ti chuan parent phone number da ngai lo chuan class 10 i class hming khai type dum class 10 chuan save and update ti mokha i click mayang ti khan aloin save anga i profile khai update thi don ti nani chuan thlak te po du chuan i thlak thei ani kha kha ni ta selang